bay le dial ule kan video lo clear thin tu te zong maziri kan hi a chanin va in ni chu hei in chung te katifaya chanin kan le nak velte ron mutir chau katuma goodwill thil scan hen zot na dora tele kan pa marketing le na velte kan enanga chuanin hei kan pa birthday ania birthday late kan sa cake te kan sei don ni cake poni lo khi mi kan sei dona Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. May God bless you. Wait. May God bless you always. May God bless you. In chung ti fai na ka tan lia kan pa birthday hlavel te kan sak zuwa chuanin hei kan chung ka in kan le kan kal chuaka Facebook marketplace kha in she ve nga em khatarang khanin ke ni chu thil kan lei ve zo zo thina achan chu dor ai han atlom bi kan te chun skin hen te man tlom tak tak te hi tama chu hei kan pa in avoi khat nan khanin assign an env a nimina tang khana ena chu hei a en char a duh zawng a hmu ta hlau mai a duh zawng lam turin dawhkan ani a duh zawng kan a hmuh mi chu lam turin kan kal mek a helai hianin hei an compound vel te hi nuam khawp mai hei kan lam na tur hi kan veng atangin ni mi sawm ani a chuanin an ni lampang hi bawlhhlawh paih ni nih ka ringa an in kawtah hian bawlhhlawh bawm hi awm deuh fur a ke ni chuh nak tuk hi bawlhhlawh paih ni ni ta a chuanin khi an then awm te khi a mawi khawp mai hei hi Amazon Prime ani a Amazon Prime motor ma chuanin khi an then awm vel te hi a mawi hlawm khawp mai an in ti ho pawh hei ala hlui vak lo ang ka ring chuanin khi kan pa lei mi chu khi mi board khi ni a chuanin kan kal lehlam a tihianin good bawngsa a hi voksa kan zawk male voksa kan re erfuang ani ang chu khi tiang khi dawr pakhatah kan lei a voksa thau hi chu tuina na ma zengin a ti lai tak kha an nge a al ka ti don nge mo khatiang khalina chon hei tuni goodwill a kan kal dona goodwill po hi second hand zawrhna ania thil man tlawm tak tak a tam mai a chuanin kalfu tum deuh chang phei chuanin thil tha tak tak a ma se voi ni hi chu holiday ni ania chuwang chuanin mi nan lei zo deuh fur ka ringa kha kan luh hma pawh khanin kalkawngah khan ka mi pakhat nuin chair lei kha an put lo kha khatiang khan ania maw sofa thil inchhung bungrua te sofa te khatiang vel kha awm vek ani tlawm tak takin a awm a mahse ka suang khanin kal fuh ve ngaia mi han an lo lei ve zung zela chuanin tihan kan en kuala thawmhnaw vel te ka duh angem ka tia he kawr hi ka en kuala a mawi ka ti ve deuh khaw mahse ka lei leh lo a pawisa khan an pek dawn khanin ka duh ain a ung deuh hlek ka tia hemi chuanin tikhan kan an en kual zela hei thawmhnaw dress te pawh ni sengin mawi tak tak hi a awm ani chuanin ka dress te ho pawh hi goodwill ami ka lei vek ania ka hak thin ho pawh hi mahsengin ka suang khanin holiday te weekend ah te hi chuanin mi ho an hman hun lai te lo ni ve a an kal na sa a thil tha tawnfu a awl sam lo ve lutuk chuwang chuanin weekday ah kal nge ngai tiang lai hmuna thil tha lei fuh duh chuanin maw chuanin hei tihianin he tiang te hi cheng engzah nge cheng hnih ni mai tiang te hi cheng hnih ania tiang khanin
dora lei don ta ilang cheng ria te khatiang te kha ni the mo chuwang chon in helai mun hi chu tlom ve em em ani chon in ti han en kol zel lai pangpar lem te amoi ka ti viama se kan pa hen alem hi chu adu vak lawa chuwang chon in amoi ka ti viau na na chon in hemi basket emi nge eng da na nge wine da na zok nge ka shebi chalo arit thanal nal khop mai chon in ki ata te ki tha ma seng in ki ti hian in thil da na wine nge eng da na nge ki tiang khan o wang khan in chutin lo seng chon in le ka chak te reng nen chon in le hei i golf an ti mi kha tiang vok na te ka ti hian in an zuar pheng phunga cheng za mangi hi cheng thum cheng li man ni mo kan pakhat pakhat a cheng li man zel ni ta hemi po hi yan hei an zuar tawa chuanin achang hi chuanin ka siang khanin hetiang lampang hi tiang lampanga zuar chhawng thil zuar chhawng ho ti hian hetiang goodwill a tin kal thina ti khan thil tha tha hi an va leia chun ti khanin an zuar chhawng thina ni ebay ni tia chumi ebay ate pawh chuan an zuar chhawng thina ti khan chuanin hemi hi hei a tha kha ti reuh tuka kan lei hawng nge kan lei hawng boka hi en zang kan pe ka le a tlawm em em le ngala rin a in dora chuan leidawni la khi ta dei ania asengin kan mu fu hlawa thomnu dana ni lo ponin hei thomnu a te lampang chi hanzara rem chi alawang chi mo khatiang vel dana tang khanin a tha kha tia chuan hei engkim chi kim hi om vek ani helai hmuna hianin leiduang zawng chu chuanin ka suiang khanin kalngun ve te ngaia chuanin kal hian tam ve a helai hmun hi chu US hi chu a that ve na em em pakhat chu ke mi re thei ve deuh tan pawh ni sengin mo i tian thil man hlawm deuh deuh leina tur hi awm zel bawk ani mi au satan pawhin thil man to deuh deuh leina awm bawk a chuwang chuanin kanin hei kan lei thiang zawng lei khan mai hei hemi motor te hi a tlawm hi ka van ti tak tak eo ka lei chak lutuka cheng som pakua chau ni som ni pawh tling lo tiang khen hi ki dawhkan te ki tiang khianin furniture khi awm ani king ho hi chu khanin mi lei bang te nia na kina thar ti khan an lo phawrh chhuak ve le zela tian khi lai le na na mawi te khi a taka ang lutu masengin ka suiang khanin kan pana lem chu a ti tlat awang khanin kan lei lo hei pawh hi a rit thanal nal khawp mai ka fanu toys bawm atan kala dawn a mio ka tia maseng kan pain a hlui deuh tu em hi a tia kan la le lo a chuan hei ka fanu hi heti ang goodwill te thrift te kan thlen tawh hi chuanin toys khal dawr hi tama chuanin le a nawm hi ti em awani khi cycle hetiang cycle te khi a tlawm lutuk ani chenga lek ania hetiang khian thil second hand hi chu hetiang lai hmunah hian a to lo khawp mai thrift hi a to deuh zawk a goodwill a hianin ka hmu dan chuan mo chuan a chan chu hei goodwill hi naupang thawmhnaw phei chu pakhat a cheng khat cheng hnih dawn ani a cheng hnih maw chuanin naupang thawmhnaw chu cheng hnih ni deuh tlangpui goodwill ah hianin mase thrift a hi chuanin chutiang chuan ti lem lo a man hi to deuh bik a ka fanui na chuang ve china voi khanan cycle mi chuang hi mo thina ot ve thei la tu ka ma sengin kanan chuan tir china amit la zong hi tam na tu ka wang khai a focus thei lo ani do ber mi chanin le dianin apana en ko la kan lei sak na mi o kan te ma sengin an lian lam na tu ka du aim hetiang frame te hi nal ve rewasin cheng za mang nge cheng riat man lai nia anal ve rewang ret ka tia mi frame te hi mo ki tiang ta ki cheng riat tho ania cheng ko man ni thiran to lo khop mai in chung chaina te hei om kim veka phei kok hlui te pawh ni se a hlui han ti la an thar ve deuh vek tho mo chuan hemi t-shirt pawh ni lo he tia kawr ko tur nge ite hi mawi ka ti reuh ma se duai na lian deuh hret a kan fanu ha ka tan chuanin mawi ching chen viau ki ti kan cheng hnih vek ani chu kawr naupang kawr hrim hrim chu cheng hnih vek chuanin t-shirt hei kan lei hawng a hei pawh hi cheng hnih a lian deuh viau na nama sengin a mawi reuh kan tia kan lei hawng a tlawm thei bawk se naupang thawmhnaw phei chu maw en a man hla thei sin chuan kan hawng lama hei IKEA lama kan lu chin dawn mi kan tia Google tang kha ni IKEA kha kan hmu a a sengin kan han thlen chu kan han thlenga rinlo tein
alo te lu tu ka Where? hei ikia i lian to ang chi kha tiang tura khan kan ngai ve ma seng kan an hlim ta kha chuanin alo te lel tu ka ma se kan an lut tu thawa thil vel po chuan lo nei ve thawa tam lem lo chu showroom ang kha bo an ni showroom an ni mai chuan hianin kan an en kuala a che vel te la hian nuam box sia hei thil ei tu chi sang ten zuar nei chuain mun en ting he ka suyang han en re po yan tilai mun hi chu a to mer ka te kan panina po chuanin tiang ka fano po hi no ma ti khop me atlan ter me Wait, hello, wait. anula tol tu ka vo inni Ano ka chu hai a la ha lu tu ka kan leng kol puina sal tu ka mo Ikia kan kaldon. chuanin Rin in ay kan ikia thleng so chung han hi ti. na pa kan kai thong hai chu tilo chuanin chana mu hil thei lawang ti kan lawa kan kai thawa thora chun har sat ve em chuanin tia chung kan lu dat lu bok khop thlora rin lo tapin ma sengin tiang kan han en kol vela an nei mawi hetian thil an showroom ami hi tian ka du zawng tak tak an nei teuh mai ma sengin ka suyang khanin kan ril ru hi enge eng hi nge hmangila tha ang ti kha hei kan la ti fang lo cha lo ani chu mo kan la sha cha lo eng thil nge le ira tha ang ti tiang hi chu permanent lampang deuh ani awang khanin kan la ngei to chiang le ngana kina ma sengin a mawi kan tia idea nei theina turin kan tia kan local kola hei kan ron kal kola a mawi hlom khawp mai khi ka duang khi tiang deuh ta khi ka duang ania ma sengin i hetia le ai hianin mani hian siamila a mawi ve tho ka ring ani a chan chu i tiang closet vel an siam lai hi video ah hianin kan en thina in Butet in lan lo lo en tu ve lan lo thin ka tu. ringa Ikluang. a har sathi ka ring lo lu tu ka chuwang chuanin ke ma te poin siam milangi ka siam ve thei ka ringa e ka pa hi mystery ania kan no pan lai in ka pa bula han ko om e ma athil an na tho lai hi ke en nguna at kyang a hin ka thu tama chuwang chuanin ka thiam ve hi chu ka ringa ni ma sengin kan in hi warranty na lo ma chuwang Maybe chuanin this is la better. khoi chet I vat like chi ni better lo this war one. la kum khat warranty ami oh warranty te te hian neya ka hra chiang cha lo le kha chhe lo chuanin chu tiang vel chu kan nia chuanin chuwang chuanin tuna hri chuanin han khoi hmel hem vel kha alam ala thalem lo kan tia ba ka ke ni kan lo om hlim ni vel nen sum vel te kan lama mo lai vel ani wangin chuwang chuanin nakina an a warranty zo te hi ngak lo loi la kan ti Is ril this ruwa is shopping for chuan her? hei counter top a mawi hlawm khawp mai counter top hi mo Oh, countertop. counter top hi ke ni po hi englo mo ka tia marble mo kan an man ka tia ma se ke en changa hetiang thing tho hi lo nia thing an thing ve tho an lo ma ke ni po a mawi hlawm khawp mai he ta in lo enana hello mai nin monga an vua lai ver ka lo ti lang do na hi lo en Hey, ang erong bonan malang si kanya. Wood. Marble ang tipo kan ni. Abun chen ho. Aman hin anh zat lo ka king te ki man ne. Anh hin man ne. Hin man. Oh, hey. Counter to pan man si. Tiang sila. hei chau kha lam thil te hi an moin an tha ka ti hlom khawp mai hei an ti dan vel te hi mo color vel te le ti han design dang dang ti han an show ta khata khanin du zong om chuanin kan an du zong kha ti khan an order a e ti dan hetia hi ka du an ti chuan ti khan an order a khanin an deliver mai ni ki counter top te khi moi hlom khawp mai an man ho ki mo as i achang kang hlom ka ti khawp mai What is this one? A chopboard? Yep. No
ro top hi color hi shing apol tu apol tu kan hi yay beep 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 ayo motor chunga chuang ni hi hei ti hianin hmuang hianin kan le lampanga Best Buy an tih chu mi dawra chuan kan lut a chuanin ka seng khan voi ni hi holiday ania kan pa te hna thaw an chawl a chuanin tiang kan han kal kual vel char char a rin aiin an thil hi hei an phone protection cover zawk male an phone cover te khi to viang rang ka tia ma sengin khiron en kwal zero langin heta man tin kalo focus nga kalo hmu chunga khi kimi ring an tia kimi camera te hi aman zel zel in thiang karan hmu don chawni nang ni te atha in tivem keni po hetiang hi na kina kan install ang kan tia tuna khian na nei chu kan nei to thaw mo kimi khi kan phone atang kan hmu thei thaw ma seng kan pa in ring hi le ve zok anga tia ma se pakhat hai kan nei la hi mang ve phutila kina paisa te kan la khol tam deuh zo khuna khatia mo shan hi tam lu tuka chuwang chon tuna chunin mi hi chu la leilo mai langa dang kan la nei thawa katia anin bel khani hei chuanin hei an thil te hi thlatin pek ngai ang chi pawh khan a lei thei emaw an tin an thlakata somruk le pakhat chiang tiang chi te khatiang khanin thla som ni pali chung pek tur tiang zong chi pawh khan a lei thei an thil hi ma sengin khatiang leitur khanin qualify te lekha tul vele ni chu bai thla an tin an credit score ti vel te an lo check le emaw mani apo tv le kan tumai helai hmuna hianin an discount cha poni lo o kan lei chuanin poisa kan pek tlak ngal chuanin 30% khan credit khamin pe don ani chuan chumi chuanin kan du kan lei le thei don ani khatiang khan an tir chu
lei kha kan han tum ve tak o ta kan han ti fel vek to kan thlang fel vek to ni ma sengin min lo hre sa lo wang khan credit score kha kan lo nei si lawa kha kan lei thei le lo ui kan hun kan mang res helai hmuna hianin dar kharin kan lo nge kan lei ve thei to do mo kan tia ma seng kha tiang khan hi wang khan amara chu kan pa na tho pui mun danga om stay danga om te khanin online a khan min check saka thian te mel shet an nei tlom do discount zot na thin ang chu tiang chu da chuanin a tlom deuh zawk a helai hemi dor a hian a tlawma chung chu le kan to ma sengin kan la lei pui thling the hri lo ni hi eng tika nge kan la lei don kan pa la man cha lo wang khanin ala en kwal man lawa kan nakina chun kan la lei viang chu tv lian do le du box ya kan nge kan bang te hi eng tin nge kan kai ni kan la sha thiam cha box si lo chuani le helam pang chu install sak man te vir kwak sak man te khatiang te gan la mania helai muna motor ai mania helai muna tv lei tur chu kan kal ka ti chu mo khami tum po khanim kan in biak fel vek to ka ti chu kan be fel vek to ka ti chu e avir kwak man te le ada man te khatiang hana shan pa te kan min an chiara shan pa te kan poisa kha an lo kat nin oi awan hau ve ka tia ma se tv kha kan lei tum mi khan lian thalut tu ka somsari le priya de tinge somret pasari tinge khatiang inch khania kan nu pa chuan kan choi zo don si lo an mani min ti pui ngai lo ma ti ve flat box ya ai pe kong pe lo tur Corto. Vale. Uh, uh. o hetiang hi mania kan pa boss ano pui na in dan na min pe kan khania chuanin e zathum le somnga le pasare man ni chuan USB chu tiang kan la a lekha in tikhan kan la topani chuan tikan USB an vel la tur ania ma zengin kan ngak dar kar chan ve vel nen kan ngaka kan nei to lo an lo ti lia chuwang chuanin kan lei le ta lo ta chi bi ka siang khanin voini chu kan kal kwal na sa ka ti kha HEB bazar thlai na te le thil dang dang zor na muna kan kal le ma sengin an thlai na hi ka du zong hi om lo wa a boi thla khalai HEB chu mo nga tinge mani he an bakery te hi cheng li ang vel an lian an lian thana nor hlom khop mai chuanin ti han kan han kal kwal zela e ar sabot man tlom zia hi hei cheng ni potling lo an discount hi cheng khat le sen somli pakwa chau ani hi tlom khop mai chuanin hei seafood vela lampang thung e hi nian thlai na nei vel chu ka du zong hin nei lawa anan tam te khi mania ka leya an noi zo ka mi zo ki mo a khong fur me e chak chu chinese ho hetiang po ni cha lo an tamang chi hetiang ai an ka duang zo om lo wa mi an nei zinga yani chun bean sprout te khi karin aina atawang ren ka tia an cheese te hi an lian tha hem khop mai in mu venga em hetiang em lian hi chun hetiang cheese te hin e ngai em kai ni kan e ngai shan lem lo wa eng tingi om phuka shela an lian tha hem box ya chuanin hemi cookie kan siam don ka ti kamo kan cookie siam na tura kan tera ta na kan lei ani a ole vo ini tan chuanin khati zong khani hri sengin kan video te min lo en saka like subscribe share min pek sak tu te zong zong in chunga kan lom tak setani inam na mun chaw lel pan vengin ompuin kai shwai chaw chaw ro seti in du sang sang ber kan lan chaw chuanin kan next video a hianin cookie te pancake te kan paina siam lai kan lo ti langanga ke chuanin
ka siam pui man talawa ka fanu ka boy pui anga ya wang khanin kan pan atlai ma in atia alo siam loka min lo siam khalsa kani ole bây giờ churo anh ấy du Batal na tayo nito.